Awle nizan lamah hei ahh inhrang nian sawi lamah ka kal a status ah chuan youtube lamah khan a then chuan in lo hmu a engmah a thleng lem lova zanin chu keimah chauh lo deuhin thianpa nen kan kal a hei hei hi khawkar kawnga sawi neuh neuh tam office a nia a office hming hi chu tar lang lo ta ila a him zawk ang a khua atanga kilometer khat leh chan ve vel a ni ang chu a a ni hei amaherawh chu in a inchhung hi a luh theih dawn lo va sawi neuh neuh eng emawni pitar ka phur tih ang reng te naupangin min lo phar tih ang reng te a tam hle a tam viau mai a kan en chhin leh dawn a ni hei torch light pawh hmanzan mi ang lo deuh an rawn keng a ni a. Kal kual vel chin ila ti hian henglai hmanlai atanga sawi awm eng eng emawni mi in an lo tawn tawh na thin a ni a ti deuh rup mai a lockdown te hi han zo te te sela kan ti tak tak dawn a ni. Tanky tui awm lo bak a awm. Lai hi Driver pakhatin ama tawn ngei helai hmuna min hrilh hi a awm ve tawh a sawi vek kher lo ta ila chuanin zawhna hi tam khawp mai a kan awmna hi keimah hi hetah Mizoram mi kan ni chiah lo a Zampui Tripura lama awm kan ni daih mai a tichuan helai hi chu Zampui mite chuan kan hre deuh vekin a rinawm a mahse a hming tar lang kher lo ta ila. Motor tlan thla khawkar kawng hei kawng bul mai a awm a nia sawi a tam khawp mai a helaiah hian tlawh tura request a rawn tam viau vangin hei kal chawp leh chilh a ni a tunah hian zan dar 11 a ri tep a han tlawh kual vel ang in a tam deuh reuh a hrang vel duhawm deuh te pawh a ni. A in te hi han luh kual theih sela tha tur a nia. Pakhat kan sawi mai mai ang a laklawh thil deuh ah khutah kan thlang kan thlang phai lamah a kal a tichuan kan thlang phai lamah a kal a. Dar buaina deuh a tawk nge nge a chhan kha a sawi kha ka hre ta chiah lo a tichuanin helai hmunah hian a tlan tlang helai hmun hi tlan tlang a nih chu tichuan chutah chuan hmeichhe pakhat sam phir si ang reng deuh mai hian min lo phar ka hlauh ngaihna pawh ka hre chuang lo a ti amah phei chuan tichuanin ka ding ve mai a mahse hmel ka en a hmel han hmuh chian theih kha a ni lo tlat mai a tia. Enge chhan chu kan hre bik lo vang a, chu chuan hlau deuh maiin a tlan tlang leh ringawt ni awm e, helai hian lo thu kur mai sela den duh khawp ang. Request a tam khawp mai Mizoram chhungah pawh mahsela lockdown te hi han thlah dulin a zia deuh sela kumin chhung hi chu zia pawh chu a rinawm viau lem lo va. Khi lai ah te hian eng emaw tal chu lo thu sela kawngkhar minute li vel a rei lo ve minute sawm vel aw minute sawm vel chuan hi ziah a hei hi sak lai a mi. He lampangah hian an sawi ve deuh thin kha awm a in kan la kal thleng chiah lo tûr kan phei dawn a hei. Hei maw? Aw hei hi. Eng an sawi ber ka hre lo. A in tak hi chuan ka hre lo a kawng bul hi ka hriat tan hian sawi neuh neuh. Chu mai lai kawng hrim hrim lai in vel hrim hrim pawh hi. Enge thleng dawn tak tih kan hre lo a, tunlai tak hi chuan sawi hi awm vak tawh lo a, mahse hma kha chuan a han sawi veng lak lak thin a, luh theih loh hian an ti tlat tawh a hei thil vel hi hei hi a buaithlak na ber a nia tawh a. Luh vel vak hi nuam chiah si lo va, road sign is aw dere dere saw lo hmu sual te khan in lo awm leng e. Hei hi sak thar hma awm lo khan hei hi. Hma awm lo khan hei hi. Thlen zan te thlen loh zan te nei ve nge ni te ka ti mai mai. Nia nizan pawn an sawi sat sat nen khan ka rin aiin ka status lah kha whatsapp status an lo chang thup ni tur a ni. Engmah thleng lo ka ti dawt i sawi nawn la ti hram hram then phei chuan ka nui zan. Ka kal hma mah mah deuh ka tia dar 12 velah khan ka la meng a. Ka va kal leh dawn ni aw ka ti a, hma lutuk anga. A an sawi hran a lai vel chu chang hi chu thawk hma ve tho maw ti mai ang. Nia, Mapuia'n ka hmu tih pawh kha dar sarih vel lek a ni. A in ang lo maw? Mangam mai tawh, hmeichhia thi vel kha an awm kha. Tun lam bakah hei kan awmna lai hrim hrim hi ti mai ang. Hrang leh hrang lo pawh lo ni se a ram awm dan hrim hrim hi a nuam lo hei thingkung te sa lian deuh deuh hian a awm chho vek ta maw? A ram Hei hi hemi in hi chu a rei tawh tiraw? Umm saw chu awn bui tawh a rei tawh. An sakna kha rei tawh bawk a hei chu. Tam tak hi chuan thleng lo ang te chu an ti na mahse tawng tawh tam tak hi awm ve tlat a maw helai hmunah pawh hian. Zan phei chu zo bawm leh riang a rawn kal ve tal an tum a bul thlak a ni ai khi tah chakah khan ka lo awm tir lo awm mahni loh hi chuan hran duh loh a hrang duh lo ang te ka ti. A dawi deuh ang kal hian tha ve ve a. Status ka up chiah chuan rawn reply ha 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 sup sup a maw. Zai pawhin up kan up leh ang chu. Umm kan up nghal daih dawn e. Mahse up tur a awm lo chuan ka up duh chiah lo thin a. Thil eng emaw awm loh chuan maw. A hau deuh riau a. Ti mai ang hei tam tak hi chu khitia kan en lai awm lo te ti mai ang hei video tam tak a rawn tih ang pawh hian thleng ve tlat zel a maw. Ka en uluk tuk na zan mi chu vawi thum vel ka en chhuak a maw engmah thil thleng han danglam tur a awm ang kha. E. Ka kan sawi leh lawk duh chu hmanzan thlan mual fanna laiah khanin kan thenawm naupang ho in thil eng eng an lo hmuh belh nual mai a, an lo hlau khawp mai a, an en duh si chanchin vel te kha ka hrilh a, chu chu next video ah rawn tih lan tel ka tum dawn nia, kei pawh khan ka lo hmu bik lo a thenkhat kha chu naupang ho khan an lo hmu thei khawp mai a, an lo hlau ngang mai hi lo nia, then phei chuan keimah chawp chawp te an lo hlau a. Ramdinpui an lo hmu a, pahnih lai chu maw lo hmuh belh a, ka en lo pawh ni lo. Aw hei. Hun lai a. En, en thuak chuan maw? Hmuh loh hei mahse en chik mi tan chuan maw? Then chu ni ve tho si, ni chiah si lo pawh hian en hrim hrim chuan an awm ang deuh deuh hi. Nia, ai Ramdinpui a hmuh pahnih kha chu maw a ni chiang lo. Hei kha ka kal lai khanin video khan ka la fuh lem lo a. Thlan hungna che hrut hrut kha ka hmu maw vawi hnih kha tawlh hrut ang kha mahin ah mur a mur ve chem chem thei nia aw rin ang chu ni vak lo a boruak deh a dang lutuk thlan mual ngat phei chu maw mahse ni zan in hrang an sawi sat teh reng a ni eng thil mah thleng lo va kalna kha ka rei pawh an sawi nasa lai kha ni zan a in kal chiah kha in vak kha i hmu leh bawk si lo a. La kal kal mahse kal that leh chu ka la tum tho EVP EVP te hi nei la chu hei i awm em tih ang hian an be thei thin a maw sap go center ho hi chuan Camera tha deuh hlek chu ngaihtuah ngai dawn ni, hetiang kan ti dawn lo lo nih chuan. GoPro. Um GoPro camera vel maw. Hei man tawm. Maw. Hei maw. Hei man tawm tuk lo maw. Um. Mau bin a hei hian. An veng. Um. Hemi tang vel kha maw. A nei maw. Channel te pawh nei ve. Um. I keimahni lu ah ti mai ang. Um. Thil tel reng ngai lo hian dah mai lo maw. Um. Hian in la kawl char char mai chu hei ang. Um. A tha ber in ka hre zawk a. Ang deuh ka hria. Hei lam khuang awm leh tawh tam ania lam khuang hi maw rah kel kulh mai hei hrang tak tak hrang deuh hlek ang ai chuan kal ve chu chak ang ngawt mai kan kal kan phei dawn a mi engmah thleng dawn lo a nih hi. Umm kan awm lai chu fal ang reng rei reuh khawp mai hei kawngpui vek ania light pawh eng tha deuh hlek ngai dawn ni maw light pawh tha deuh ngai dawn tih tak tak dawn chuan maw nuam ka ti riau ka lila.